chibai levek ole he video hian za zoom na hne dan lampang kan soidona mani a request alo luta za zoom na lampang le khabu hi kala chiar bik lawa chuwangin ka hriat ang te kalo share don chewni engi met kongjong taka lo pui thei tak chewin ama sain za zoom na chan sang han soima sataila ka hria ve dana chuan pakhat na pian pui ve shim zak zoom mi ve top khan omta ni ti phor ngai na lem lo khan oma pani na chuan seilen na thanlen na mun enkol tu te entirnan then kha chu in chunga ngei po naupang ra be na te athleng thina voice pon nei lawani tongka le kut tho zonga abuse tok thin te apa omlai chuan atongam lo anti angchi te kha om theita a anlen huna po anni chhozel theini sikula te po tonglo tur atong chu shem tur te kan in ti thin ta lendeu hnuwa zo na zo hlauna te classroom chunga in kil toina angchi te ka kan thanlen pui theini chu thanlen na a kan ton chho ho khani mai pathumna chuan in sit na le dang bik nia in shat na re theilu tuk te hian rual pol hor te hi ahara in sita olani thing bik nia in shat na te emo thiam lo bik nia in shat na te tling lo nia in shat na khan za zoom na in kil toina kha min pe theini confidence level kha ahniam lutuk thei palina chuan rual pol lo lutuk wang midang zinga kan chen tlem lutuk kan socialize lo lutuk hian team na a om thei mi hmai za na te mi hmai eng mungam lo na angchi te kha alo piang ve thei kan thanlen pui ve thei ni chu ti chuan chung zong chu hne thei ani a hne dan kong te kan soilenga pakhat na chuan poimo chu kan poster hi ni kan taksa hoi her en renga chingal duk ang te kha ni lawa tha a kun deuh dui ang chi te kan taksa hian a hril ve ani en reng po hian kan confident nge den lo ti hi a hriat thei zak zum deuh asatlia lo ho hi enta ula tam tak chu zang kul te hin om thin ani an kun na sa a chan chu an hmaian thup kan ti mai don nge hnuailam en ngur te an sha ta mithiam te po in minute reilo te chunga confident boost dan an soi chu posture mang hian ani a zak zum deuh kan lo ni ani po in midang confident kan hmu thin kan omm thin te ang poster kha an taksa hoi her kha va copy ve mai tur ani atera chuan anuam vak lo mai theya ma se kan ti lui ve theya kan ti der ve thei ni chu zak sum chung po khan zak lo ang deuin om taila kan hoi hera khan tuma nan ro she don chuang lo ani chuanin khatia kan ti na chuan kan ril ru po khan aron zom ve mayang zak zum anga kan om chui reng chuan confident kha har thina ni chu kan taksa le kan ril ruin zom tlat ti te po kan soi thin to kha panhina chuan face your fear katia ti lui ve ngai ni tum veila enternan mei chema a zam chheder chi ilo ni ani chuan bul I tan thei ni in then om nula te atang po khan buli tan theya khongai kaldon ti me mai te I thamo kha khatiang vabiak masak angchi te khan buli tan thei ni midang biak she shim angchi a po classmate te khan biak te kongkal mai te po mel share lo te po hi an beloi thin kan ti to kha video danga te po thil hi an zot lui thin ani an share reng po dar zat te emo kongpan na lam tur chi te po hi an zot lui thin ani kha khan midang biak she lo na te za zum na hne nan te khan atangkai a pakhata buli tan chuan I thi pha lo ti isya anga pani pathum pali khateng zel khan I hne chhotel te lang I za zum na ain I chak jok te kha in pomla ti chuan ti lui ve ro chu chuan I za zum na kha ada hniam tel don ti na ni pathum na chuan rual pol ve deuh tur ani in socialize ve deuh a tha phone manga in biak
kan ching tama tun lai chuan in text te khawang khan hetiang mi hmel hmu hre na te za zum na te mai chana soi tur hai cham tlat na ang chi te hi a hluar le zual ani tun lai a then khat ten kan chin thalo ve deuh chu chung kwa a in chunga om ho reng lai pon in text te kan ching thin ani in chung in hnuai in kau thlak nan den kan hmang thina kha a thalem lawa a chan chu device atang ringota kanin biak hianin facial expression te kan emotion le feelings ang chi te kanin hmu sakin hmela kanin chiar sak theilawani a chan chu phone a chuan entenan fiam thu te kan lo tho in kan lo in thon theya ma se ataka chuan kan lo tumbur thei khatiang chi kha khatiang kan uar lu tuk chuan atak rama pon lama mi kan biak ten tim na te zam na te kha kan nei du bik thinani chuwangin chung kwa in text te hi chu chin lo tur chin lo wa thani chu makve deuh chu chhuah khat lu tuk te po hian zama ol bokani mi hian min en deuh thuk bik ni a hriat na te a om thina chuwangin zakzum sa tan phei kha chuanin tom reng te ruma in khung reng te kha a thalawa za zum na kan hne du ni chuan thian kom te in khom natlan na atel ve te khatiang activity sang sanga midang ne na va tho ho ve kha atang kai emani atira zak chung chungin lo tel ve thin maila kan ti na na chuan kan zuam maya ngaya kan nei chho mai thin ani palina ti lui ve angai hey stage lama in lan thang milare mo larlem lo host kan ti ang chi te po hian an soi thin chu atira chuan thi she ten an she ve thin ani an ek te chuak seka an zum te a chuak sek thin ani mase an kowa atlak miau chuan an ti luya azia mai mase ngaya nei theilem lo te pon om ve ni omani a keni po kan za zum na kong kha thil thalo tak ani lem lo chuan ti lui ve taila zak lo thei an ti ang deuh khan tian an soi china mi huai sen te hi hlau nei lo ni lovin lau chung chung po a ti lui chin te an ni zo an ti ni mi pui ma a ding tam em golf thiam tak Tiger Woods po hian hetiang deuh hian thu soi aneya a soidan hi ka hre chiang che to lawa zammia lawa stage ka lon hun chu golf ka ban san hun tur hi ani atiani omzia chu golf a khel thin lai zong khan alo zam ve reng thin alo zak ve reng thin tinani chu mase azam ti kha tu man kan fa hre chuang lawa ati lui ve tinani chuwangin keni pon ti lui ve taila fake it until you make it anti ang khan tikhan kan ti chuan kan ril ru te kan taksa po khan kan ti tak tak emo tianga ngaya khana ron ne nga kan za zum na te kha kan hne thei don tinani ole heti zong hi ka soi thei chu lo ni ta se milo thlir saka wangin kaloma lepeka kanin hule tho donia